Flipkart thil cha thang tanin hriat tur tlem zawng lo sei taila tuna a app cha kan luta chuanin Flipkart hian assuare lo an neia awmze chu an mani verify lo kha awm tani an security paltlang lo kha tuna hian hei sunscreen hi lo enila sunscreen a hian hei ta hian F assuare ti awm bik ani hei tlai hian F assuare ti a hnuaia kan chuk le pon hei F assuare ti kha awm bik ta heng hui Flipkart ina an verify thlap ho an ni ta chuan dawr hrang hi anin zawrh luh ve wang hian hei hi assuare lo ani ta ni hei hi mar chu a rating hi 4.7 lai nia an pek san wang hianin Flipkart assuare lo pawh ni se hei chu a cha to tu te na an rating pek hi a that ve tho wangin hei chu a sual bik lo tura ngai lama ro chu a sual theina chance kha awmani Flipkart verify lo an ni wang khan chu wang chuan F assuare ti kha kan zong hram thin don nia hei a sual hi a tam ve angranga thleng sual ang hi hei tuna pawh diaper hi lo enila diaper a hianin hei F assuare ti hi in hmuwa F assuare ho hi chu a thleng sual mo khop mai za a sawm pawh thleng sual lo ang ti velang an ta chuan hei F assuare lo ni le tani awmze chu Flipkart security paltlang lo ang khan ni ta chuwang chuan a thlen sual theina chance kha awm hei chu F assuare ani wang hian a thleng sual dawn lo tila kan soi sual lo ang kha kha ni ta chuan quantity kan select rengin a tam lam kan select rengin voi khata pali nga vel ti nga lo tur a chan chu amal te hianin cha ila chuan a thleng sual lo tlang pui ani quantity kha voi khata panga te kan ti chuanin a thleng sual du chuwang chuanin quantity hi uluk angai ni tuna entirnan pahnih kan du ni pon zanina pakhat chaila chuan Aadhaar card khat emaw min sawm panga hnu vela kan order han confirm ta maw tia a dang cha lele khatin khan a sual mang lo ani